Amazon ram kang thu thar te kan khawvel rawn su buai thei tur asteroid chungchang leh chanchin dang ropui lem lo tak tak te kan theh khawm leh lawk dawn a ni. Amazon ram kang chu Brazil in an huam chhungah a thelh hna an thawk zel a, mahse an hneh meuh lo niin a lang thung. He ram kang hi politics a innepna a chang chho tan mek te pawh a ang khawp mai. August ni 26 thawhtanni khan ram pasarih intelkhawmna G7 chuan thut khawm an nei zo a, Brazil hi Amazon ram kang thelh turin dollar maktaduai 22 a puih ni se tiin an rel a ni. Mahse Brazil hian tanpuina hi a engamah hmain a lo hnawl fithla thung a, an President Bolsonaro phei chuan France hian Brazil hi colony ang deuhah min ngai a ni tiin a sawi a, a lawm lo hle. Brazil sorkar hian ram kang ṭhelh a, kang mei a chhuah lohna tura veng turin sipai singli leh sangli chu Amazon ngawpuiah hian a tir lut tawh a. Hetia G7 in ṭanpuina pek a tum a hnawl chungchangah hian Bolsonaro-a Chief of Staff Lorenzoni chuan min pui an tumna hi a lawmawm viau a, mahse in pawisa hi Europe-a thing phunna atan hmang ula a ṭangkai zawkin kan ring a ni, a ti a. French President Emmanuel Macron pawh sawisel nghalin April thla a Paris khawpuia Notre Dame biakin kang chungchang a sawi lang a. Macron hian khawvela hmun hlu leh pawimawh tak mai biakin kang tur pawh kha a hre lawk bik lova, chutiang chiah chu kan dinhmun a ni a, a hriat lovah hian ram dang min zirtir a tum a ni tiin a sawi a ni. G7 hian tanpuina sum hi kang thelna atana hman theih, thlawh theihna leina atana a tih a ni a, a rang thei ang bera hman nghal tura tih a ni bawk a ni. Mahse Brazil hian G7 hi an thutkhawm hma hauh atangin a ngai thei tawh lo hrim hrim thung a, a la duh ta lo a ni. Hetih lai hian Israel in tanpui a tumna erawh chu lawm takin a pawm thung a. Ram hrang hranga Brazil Embassy a hnathawk Ambassador te chu Amazon kang avanga ram inkung kaihna thil buaipui turin chawlh la rih lo turin thupek a chhuah tawh bawk a ni. Ram kang hi Brazil ah chauh ni lovin Bolivia pawh chhuak bawk a. Bolivia phei hi chuan an thelh hneh ngang lo avangin an President Evo Morales chuan August ni 25 Pathianni khan inthlan campaign a ti tawp lai lawk a, kang mei thelh tura ram dang tanpuina dawn an inpeih reng thu a sawi ve bawk a ni. Amazon ngawpui hian kilometre nuai nga leh si nga bial a awh a, Tun dinhmunah engzat chiah nge kang chhia tih hi hriat chian theih a la ni lo. National Geographic sawi dan chuan kum 50 kal ta chhung khan he ngawpui za a 70 hi a kang ral tawh a, kang mei hi thelh mih a nih hnuah a chhiat belh dan hi hriat chian theih chauh a ni dawn a ni. Van thingreng a thlawk asteroid pakhat 99942 Apophis an tih chuan kum 2029 a kan lei rawn sut hawi turin darkar khata mel 2500 vel a chakin khawvel a pan mek niin mithiamte chuan an tar lang a ni. He asteroid hi buaina Pathian tih hming lem an put tir a, tuna a kawng an chhut dan chuan kan lei hi mel 1009 velin a rawn su pha dawn lova. Hei hi lei lam chhutna atang chuan hla tak angin lang mah se, van sang lam zirna atanga chhut chuan teuh fia fia tak a ni dawn thung a ni. Apophis in kan lei a hnaih dan tur chu kan khawvel heltu khawchin en a thlalem leh kan lei inkarah a rawn thlawk tlang dawn nia ngaih a ni. Asteroid hi Eiffel Tower tiat vela lian a ni a, kg tluk leh ding ngawn 27 bawr vela rit a ni bawk a ni. Scientist te chuan kan lei hi a rawn su a nih vaih chuan a sutna khuar ringawt pawh mel tam tak a thui a ni dawn a, meter 180 vela thuk a ni ang an ti. NASA chuan he thil thlawk meter 370 lian hi kan lei nen a insu fuh lovang tih sawi hleih theih a nih loh thu an puang tawh a. An insu a nih vaih chuan TNT ton makta duai 180 ha lang vel chakna a pe chhuak thei dawn a ni. Tesla leh SpaceX dintu Elon Musk chuan he asteroid hian lei rawn su a nih chuan mihring tan tih theih a awm dawn lo niin a sawi a. A thlawh chak em avangin insutir bak chu tih theih a awm dawn lo niin a tarlang tel bawk a ni. Asteroid te hi ni heltu bawk kan ni a, planet ai chuan an te zawk daih thung a. Lei nena an insut fu chuan chhiatna nasa tak a keng tel ngei ngei dawn tih hi mithiamte ngaihdan a ni. Kan lei hian hipna a neih ve bawk avangin a rawn su theihna remchang hi a lian viau bawk a ni awm e. Tun hnaiah asteroid sawm vel chuan kan lei hi a rawn su lek lek tawh nghe nghe a. Mithiamte chuan a rawn sut loh chhan chu kan van neih vang liau liau a ni e tih bak sawi tur an hre lo a ni. Asteroid hi nuaih sarih vel vansangah hian hmuh chhuah tawh niin Mars leh Jupiter inkar chu hriat china a tamna lai ber a ni bawk a ni. Hmangaihna hi chu mak ve tak a ni. UAE-ah hmeichhe pakhat chuan a pasal then a tum a, a then tum chhan chu min hmangaih lutuka ka peih tawh lo tih hi a ni. He mite nupa hi an hming puan zar a ni lo va, Fujairah lama cheng an ni a. A nupui hian inthena lehkha the lutin a pasalin a rinawm loh san emaw, a ngaihsak loh vang emaw, kut a thlak vang emaw te a ni lem lo va. A pasal hian a hmangaihin a duat lutuk a, chu chu a peih tawh lo a ni. Chu mai bakah kum khat an inneih chhung hian a pasal hian a thu a hnial ngai lo va, hmangaihna avangin a thai bawih te pawh a nih hmel hle. Inchhung sekrek khawih zawng zawngah a pui thin a. Hei vang hian a nupui chuan an in leh an inneihna hi hrehawm a ti ta a, hremhmun a ni hial e a ti ta hlauh thung a ni. An thubuai ngaihtuahnaah hian a nupui chuan min havin min an khum ngai lo va, ka thil sawi ngaih pawimawh loh pawh a nei ngai lo. Hetianga in hmangaihna leh induhna hian min ti pik a, ka thaw a cham lo chauh a ni. Inhauh chang neih ve te ka duh a, mahse ka pasal romantic tak nen hi chuan thil theih a ni dawn lo. Inhauh hmain min ngaidam a, ngaihdam min dil bawk a. Hetianga ka thuawih tawp ni lovin khun khan taka titi dun te, inhnial leh inhauh chang te neih ve ka duh a ni, tiin inthen a duh chhan hi a sawi a ni. Roreltute hian khawvela inthen tumna common lo ber pawl hi mak an ti hle. A pasal chuan a tum ber chu pasal tha leh zaidam nih a nih thu a sawi ve bawk a. Tihsual a neih loh thu leh a nupuiin inthen a rawt ta chu a hrilh hai hle thu te a sawi ve luam bawk a, a khawngaihthlak hnup hnup khawp mai. A nupui hi a duatin a thu pawh a awih hle niin a sawi a, tum khat chu an nu hian i thau lutuk a ti ni awm e. Ei leh in a insum nghal a, exercise a la bawk a, A ke ruh a tih khik phah nghe nghe. A pasal hian roreltute hnenah hian kan inneih hun chhung hi kum khat chauh a la ni a, a hlawhchham tia teh theih a la ni lo. Chuvangin kan tihsual siam tha tura hun min pek a, inthenna hi rem tih loh ka dil e, a ti a. Roreltu lam hian an pahnih hian inngeih zawka an awm leh theihna turin hun an pe ta bawk a ni. He mite pahnih hi induat lutuk avanga inthen tum awm chhun te pawh an la ni mai thei a. Nu ho hian pa ber han vin deuh hluk te hi an lo lawm em em tihna te pawh a ni ve thei tho bawk a ni. Indonesia-a Java province-ah kum 83 a upa putar leh kum 27 mi nula an innei a, hei pawh hi hmangaihna mak tak bawk a ni. Kum upa tak leh naupang tak inneih hi chu an awm fo tawh a, mipa hian hmeichhia an chhai fo. Mahse he mite nupa erawh hi chu an danglam tlat. A hmeichhia Nuriani hian kum 83 mi Sudirgo hi a hmuh vawi khatna atangin a zunah a uai nghal ngawih ngawih niin a sawi ve tlat thung a ni. Sudirgo hi tu pawh pariat ngawt nei tawh a ni a, puithiam hnathawk niin Nureni hian hmuh dan remchang a dap nasa thei hle a, mahse Sudirgo hian tar a inti tawh a, a lo hnem nghal duai duai lem lo. Hmangaihna hrui khat vuan tur hian a lo tang ve a ni. Rei phei chu a tang lem lo va, a hmangaih ve thu a sawi hnuah innei tur hian ruahmanna an siam ta a ni. A hmeichhe chhungte hian inneih an remti nghal a, Sudirgo fapa upa ber kum 51 mi erawh hmin a har deuh thung a. A hmeichhia chu a kum rualpui zawng zawk tura an tihna pawhin awmzia nei thei lo va, Nuriani hian Putara hmangaih tlat avangin rem an ti ve thei ta a ni. An pahnih hian August ni 18 khan an innei a, Nuriani tan hian vawi khat pasal a neihna ni mah se, Sudirgo hi chuan nupui pali a lo nei tawh thung a. A mipa chhungte chuan larna leh hosakna vang ni lovin hmangaihna vanga a hmeichhia hian nei duh a nih thu hi an sawi uar hle bawk a ni. Africa lama rawngbawltute hi an che maksak thei khawp mai. Nigeria lama mi Jeremiah Ethindero phei hi chuan beram puti a mawi lo tawp a ti a, lirthei a ru a, a man zat vein a hral a ni. Jeremiah hian lirthei zawrhna a va tlawh a, Toyota Highlander SUV lei a duh niin a sawi a, dollar sang thum za thum vela lei turin an inrem thei a ni. Sum an inhlan hma hian khalh chhin a dil ta a. Mahse chhin mai ni lovin darkar 24 hnuah pawh a lirthei nen hian a rawn kir tawh lova, thuneitu lam an pun ta a ni. Jeremiah hi man a ni a, a lirthei hi dollar 1650 bawr velin a lo hral leh daih tawh bawk a. Hetianga lirthei a ruk chhan hi an zawh chuan sual hnathawh a nih thu te, an kohhranin thawhlawm an dawn that loh avanga ti a nih thu te a sawi a. Bank atangin dollar 1170 bawr vel loan ka la a, chu chu kan biakin chei thatna tan hian kan hmang ta a. Thawhlawm atangin loan hi chu kan rul leh thei mai kan ring a ni. Mahse thla thum a liam a, loan rulna tur kan nei thei ta lova. Bank lamin min rawn nawr sek hnuah sualin hna a rawn thawk ta a, lirthei hi ka ru ta a ni. Ka thil tihah hian ka inchhir khawp mai tiin a sawi a ni. He lirthei lo leitu pawh hi man ve nghal a ni a, mahse tihsual a nei loh thu a sawi ve thung. Kohhran enkawltu meuhin lirthei a ruin a hralh leh duang tih hi rin ngaihna ka hre lo a ni, tiin a sawi a ni. Africa lama rawngbawltute hi chu che maksak thei tak kan ni e.